ole boya junior leiri hian o khawngaihtu Pathianin kan thinlung chunga hian tila harun rikhoi cha hela hi phuah tu chu pu Chawngkhupa ania sangkha zakua pakua pianga sangkha zakua somkua thia kita Celestia durtlang lama hian an phum ani pu Chawngkhupa ke po ka mu mana sangkha zakua som riat paruk vela kani te ina local thina tia han en mai chan e patlom tak mai tlo mel ve tak mai ania ma se pathian mi ania pathian ruaya tilmak tak tak te tonga hela ro pui tak po hi lo phuah ta ani khawngaihtu Pathianin kan thinlung chunga hian tharau min peklom na hi khawvel sinin solo ve mirin lai hiani khawngaihtu solo se ka chandam tui thu a thu kin pa sang e ko vel fin song ai Pathian mangai na thu van le ko vel na solo se ka chandam tui thu okay mi sual bo no hi a ko ai na zara arau in benun nahi o ka pa pakro mirin lai hiani khawngaihtu chua solo se ka chandam tui thu chang ni na hi brigadier sab liana Fapa pu James lal rema chumi chana soi thin dan chuan kani fapa ani chu o avasang em ti ringot ani pu Chawngkhupa na phuah dan tak chu o avasang em ani maya leng khom la khania amara chu solfan handa don khan o khawngaihtu Pathianin o khawngaihtu Pathianin risari alonia risari miltur khan athukin ava sang em khan ti ve tamai ni atia apua dan tak chu o ava sang em khovel fin zong a in ti kha ania tin athunon po hi brigadier sab liana kani pasal nen he nei ko me em in zui na saboka chumi soidan chuan mihring na hiani ti hi pu Chawngkhupa phuah dan tak ania amaro chu adik em ai phuah dan hi khowela mi fing zong point pathian fin na hi an tluk lo chia lantir pa in mihring na hianin itiang miang katia chuan pu Chawngkhupa po chuan niamole atia arem tia ti chuan mihring na hianin kan ti ta atia pu Chawngkhupa thana point ka hankal to a mihring ama khan siam that ma khan mihring na hianin ti khan in zia ka
amara chu tun hnuai hian Christian la bua hian mi hring na hianin ti hian an ron da le ta chu chu pu Chawngkhupa phuah dan tak po kha ani in i ka hria tha kha ti khop mai ke po mi hring na hianin ti mai ka mi hring na hrim hian Pathian fin na khawngaihtu a chuak zo lawa kha tha mai i ka ti ni an sak dan kha rang deuh ti mai theya amana chu leng khom hla hi chu rang deuh le ka sak lawi chuan ka thiam lo deuh tlat mai a heng hla te poi muang deuh dul mai a o khawngaihtu Pathianin an han ti hi chu ngai thla hi hreum ka lo ti deuh hlek thin ani ti hani du tok phot mai ang